Vinh chu ka call hi kalau shil fia reng chau ka tia ma khan ti na hun kha kala nei lo box ya hei hi ti hian hei all sam do hun thea a hnuai lam call la da na mo chuanin hei hi switch ani ta a lai mi hi kan me chuan light kha thim ta light kha eng thea chuanin call la te kha bak che han che me te kha ngai lo ta adu chuan helaya hian kan fe ta te khan chat me chu hei thil hriam mo ta khan chuanin hei hi thui dan sang hei keima pong ka inzirna ka mang ka zir ve chaw ve khat ma pian hlama kala tingai lo man ni kanu min zir tir ba kha line sang kha thak thei ni chu hemi a line sin kan du chuanin number 4 a kan danga chuan line he mak deuh te ha kan du chuan 14 na te mo hei tu na hei ka ti ho hi chuanin hei hi alok na I ti mei la hei kan thui zo a nge big no na ta han a back fort khana kal thei ni chu chuanin hei hi kan line pang han ta kan thui zo lama khanin hemi hi ka me chuanin ko kwai thak chuanin hian phei che che ta chon aron let le ta khana lok ta chuanin ama hianin panel an tia ra tur nei mo khol ta heng ka lo ti langa hi atnung lama ti hang ka connecta ra me tur khani ta kar khalang do hlek khan ma se he machine that ve na pakhat chu ta heng ka lo hmu chau khamira abuai ngai lo khanin hemi hi ela hian ka wada phei chuanin ama inin thui char thei ni chu that nei mem ta inzir tir tan hei ke ti buai ngai box si ti vel ai kha chuanin helaya ma ania va her to pa hemi va her phei popa in thui char kha ol sama inzir lai tan chuan mo chu kala shil ve chaw ka lom ma I heng lai te chu hei kan shat puan thui thiam chu in shavek no na ti dan te kha chu gen lo khola chuanin a hnuai zo khola da bel na hani ta chon hei hi her na pasoi tiam lo hemi hi kan lak chho du khan mo I helam pang hi ka her chuanin ti hian ka her chuanin a chho thini chu a en lo ko pin ko mo chuan hei po hi ti hana ti tlak na ti khan ni ta chuan ti chho le top ne man zo khan off le top me ni chu mo bye bye ve ko anh lo enjoy nge ka ringa min lo lom pui ve nge ke be se a ka thiam huna chuan in fa te thom no kala thui vek don ne